Maruati thla ziak tu Bobby koilam ka phone riral ral chuan min ti hara banga sana intar chuka bi zuaya dar khat le minute som chi ani kalukham hnuai atangin ka phone chu phor ovatin min ron call tu chuka ena Maruati mo kameng ko ka har ko kin ka ria ni hni liam ta a khan Maruati hi kan vui liam to kha ani si a phone hi achung ten an man thun som nge moni don le ma se tun ang huna enge min biak du na chan ni ang ka tiril ru a phone chu tuai chho zevin hello ka ti ngal min chang tu omlovin are vong vonga voi thum lai hello ka ti hnuwa po min chang tu an omlo da tuma ka phone ka lak thlak rual chuan mei che o zuai de orain ramdin atiri chu ka ria ka phone chu ka benga chuk tu le ngalin hello tunge o numa kim hello ka tongi hre theyem ka ti le a ma se a ma ang thovin are le vong vong to karin dan chuan numa kimi zan mu theilo hian min ron bia ka tumanga a in thla hrun le dewa wangin a tong le ngam lovani karing a fanu asun kha atwar na ve ema natlok na po om lova boral thut kha ni a atwar view po a om kati keipo kana a ka khuwa a har ema kum khuwa a ka mangai mule theito lo tura ka suang tu hian kana ngoi ngoya kamang deuh mup ni berin ka ria Maruati nen hian thlathum vel chau kan la in zuina in kan in po in kan in hrechiang man ema anu nen chawa oman ni awangin mi pa talo chu ka puina sa hle thina thiante po in mak pachung khungin omlo lo ro ti in min fiam fo mai anu le pa te hi kum nga liam ta a khan an in thena an in then chan kim chang chu min hril velo apa chuan aron be sele deuh to ni in a soi thina ma se anu chuan adu to lova ka ria dan chuan ngai zong danga nei to ni in ka ria enge mo chang hian pa lavalai tak hi aron leng ve thina numa ki mi chuan sanga ti na ko mai thin an dan le an mit meya anin holo hle in ka ria abial pa ni nge ya ka ngai bok ka har lak lo a kamu hil zui mai theilo Maruati thi zana kan hun man dan te ka ngai tu le ta tlinglo hle ma ila kan branch way me executive member tan min ruat ve a hemizan hian program poimo tak kan nei wangin ka leng man talo kha ni a program kan tran ma in huwa chepa kan in bezuai zan in chumut ma atum dewa wangin kan ban har deuh chuan min mut san mai tur thua soya keipo in kan hial lem lo a chan chu chhun lama anu u te in lu ason tura puya a chaw dewani karing mangtha mutuile tuide vinilo mudon nia ti in kan in thla YMA program a chuan keipo ka tluan ta thak kan ban me uchuan dar som alo pel der to lir thei nei ve talo chu ke in ka ho nak naka kapa in mamo nia in hriat chuan ka leyang che hati a ma se uluk tak ka ngai tu in nu le pa tho chu a lir thei lo level kha ka zak tlata kapa hne na chuan ka in tuak anga ka in tuak dai huna ka leizo kang ti in ka chang ta jok chu wanga la nei lo ka ni ka in tuak nga ve trep zan rei to lam ani bok nen kholai po are thap to a chutia kan in lampana ka kalbo bo lai chuan ka phone aron riral ral numa kimi ani ka phone chu ka benga chuk to in hello ka ti a ramdin mate om to lo trap chuo chunga numa kimi na ron ti chuan ka top chot mai engmo enga ka ti hu a mate I hom to lo a ma kha chuan a tra chua ka in sum hle ti a hriata ma se tu na chuan rol chua me vina trap hom mai athil ron soi chu dot mai ni se ka ti tak zeta numa kimi ron soi ani awangin thudik ngei ani hmel si ka ngai tu ana abuai nuaya chan mai na chang po ka hrelok lo a o thian khar pa a ramdin I hre theyem aron ti chuan ka har zok in ka ria o hre theye enge omzia ka oi theilo ka ti le ram ni amak mani tero amu kha kan kai tho zo talova amak mani kala phal lova sin ti in a trap zuya a soi hlei theilo numakim karon phei ngalang ka ti a in lampanin man mo takin ka kal hlok kakal ti ila katlana ni ber zokang in ka thlen chuan ka chung te chu an lo mu re thap to a kanaw ne na room khatamu kan ni a kan room a lutin ka in siam mol
tlaivar ka ngai dona wangin thom hnolum te ka ha a room ka chua san le ma deuh chuan tlang aw aron aw ta ka mangai maru ti thi thu nge yani ka boi deuh nuaya ka rilru ka sorbing hlei theilo choukalama chuakin filter tui chu ka do a ka in lai chuan ka pa aron thova mithi an puan kha lian ke mi fanu kha ni em aron ti a o ni e kalkatuma ka tlaiwarang jinglama po ron holovin ka tlang mai theiania ka ti a ani chu mole engna nge monidon ni azialo hle mai adam lo thu engmai soi silova ati chuan nia zanin khanamu an kai tho zo lovani ome ka ti a ka pa chuan vakal ro inaw po hi kalatum love monile ati a amutui ema ka kai tho du talovani kha ka ti chuan ka pa chuan engma asoi zui lo tuika inzo chuan kan in chuka chua san zui ta ngal mani in kong pui dunga chuan ka kal rak raka ka ngai tu na chuan thil thui tak ka ngai tu theilo mani chawa oma ring taka tra vak vak ka chak ber mai ka thil mu le ka che vela om reng reng chu achul rup ni ber hian ka hria ka pian hnulama hetiang reng reng a hun hre om hi kala tong ngai lo kan chung ko zinga mi tuma kan la sun lova thi na tor hre om zia po hi kalo la hre thiam ngai lo tuna chuan ka hmangai ka hmalam huna ta na ka suang tu na eng ki ma telve nupuya tan hi ala nei ka du maruatin min kal san tamai chu ani si thi na tor hi hetianga na ani chuan tu ma hi an tur velo se ka ti mangai te chan phei chu alo na hle don ani hi minute som panga ve lai ka kal hnu chuan ka thleng chu ani tareng mai an kota chuan mi an lo om nak naka in chunga tang chuan taproi roi thom aron ri chuak boka ka po mai ngam lo mi zinga mual pho taka om ka hlawa kongpuya chuan ka ding ren ron inti pachang luin ka po thataroi an kot chep taka thu thleng lore mol mol ho chu ka kalpela in chunga ka lut chu ka zam ru hle mai ka valu chuan ka hmangai rem ruat feli maruati ruang chu han lo kil thapa anu chu atapna sa hle a ka mela mu phei chuan a insum hlei theilo ring takin a trapa keipo insum ka tum buai peilo kamit tui chu dan rual lovina tla zung zunga maruati mut na khum chu nek dar vek mai ka du asira thu thleng chu ka chum vak vaka om ngai na ka hrelo ka thinarima thinrim vak la in om zia anei silo mani chawin omila du to kin aw vak vakila ven thon tur om lovin ka du in tal vak vakila anuam berin ka ring chu tianga rei tak ka tra hnu chuan ruang kil tu te chuan min vuan beta a ruang an da na sira thu thlenga chuan min thu thatira numa ki mi po mit builu kin a thu thave ta bok an bial tu ko fan upa aron dinga thu tle ma soizo nuwa atong trai zui ngala chumi nuwa numa ki mi aron ding chuak ve ngal thu ka soi thiam lova ka soi ang te ngai thlak dan min lo thiam sak mai ula zan in kan bo ruak te thut hian a thong hle chawin ka hria keipo in a hril hai thlak ka ti a om dan tur po ka thiam lo kan chung ko din mun chu soi tam ngai lovin in hreveka kan nu fa chawa om kan ni a kei hi a mingin sarkar na chete ka thok ve a ka fanu hi chu in lama atul tula thok ve mai thin lekha azir to lo ba achuak to na in na ala mulovani voin khan ka ute hian an in lu an sona an buai e mawangin pui turin an ron soma nile ngina puya zanria kan han e kham kha a chaw ve dewaniang thu thleng se ya hian amu a dariat vel khana ruma muturin aluta ke chu tv and in sitting room ma kala thu ka film en alaklo dewo wangin dar ko arik po in kala mulo dar ko le chan ve vela ka ute chuan min ron phona voin khan kan almera cha bi vel kan da khom na bek kha adha tha in kan hria kan muzo tami alo khoya nge da le han zot te an ron ti chuan amu to a ngoiro u amu hil to nge mo kan zot lok nge o ti in a room lam chu ka pan kawalu chuan rizai hian alo in khu veka mate ti in voi thum ve lai ka kowa a har mai theilo awa han mutui om em tiril ru chungin a rizai chu ka hlima ka soi nok po in a har thei mai silo ka phone chu ka ofa mate chu ka ko le vak vaka ma se min chang tu ro om lo a taksa chu ala lum veka a tho ero a om to lo
ka phone chuan ka u te chu ka bele wata ti chuan thenom hnai te kovin hetiang hi kan ni ta ani a ma in social na engma anei ka hrengai lova buai pui ngai khopa hrisel lo na anei po ka hrengai lo heti te thu tamin kalsan mai hi chu hria thiam har khop mai min lo tong trai pui sham te u ti na trap deuh tuawa a thu soipo a chhun zom hlei theilo khuang te an ron da lu ta ka wangin zai an tran ngala zai tran tir an ni wange an zai tui lo ria win ka hria ka ngai thak na lama dik lo wang jok po ani mai thei maruati mel chu ka thira nun na nei to lo ti hria takin amu bala ka ngai tu chian po le ka oi theilo enga tinge heti maya min kalsan le min ti lim thei thin zia te ka ngai tu a kan pahnia kan omdun laya ahlim mel le nui mel zong te ati tawder tum deuh bar lai te ka mitha aron lang dot zuta atel lova hun man chu ka hupur tak zetani karil ru ti thoven deuh tumin ka hoi chuaka ka thut na ep chi a chuan tukvera oma pon lama thu mitlem te chu an lang thei chulam ka hoi chuan meiche pakhat war deuh mai hi ka hmu a ka en chianga maruati ani mit khap kar lekina bo zui le ngal dai mai kamit kanuai zuaya ka musuala ni ringin ka en non le a ka muzui talo ka ngai tuana amang muya tu tiang vel wang chuan kamit phe in thil ka musual ni a ka ngaya ka ngai tua zui lem lo zan rei lama chuan numa ki mi bial pa sanga po aron lang ve a numa ki mi bula thu in ka ep chia an thu ama ka va en chuan hlau thon nei mel pu hian ka mutlata min mel thangam meu po in ka shelo ka ngai bel po anima na ka ngai tu na kal thui zet chuan rin hlel na min hruai luta nat lok na po nei lo amut ma lok po in kan in berenga thatakin kan in thla a an kai tho zo lo ringota tha ani mayangem mi kut tuar thi ni sela chuan an sul hnu te po mu om tak ni lo ruah man na fel fai tak ne na tha ani chuan nu an thup theyang ka ngai tu na thalo zet chu mak ka ti hle a engtin nge chu tiang chuan ka ngai tu thei ka hrelo ril ru bai vai ngai tu na mai zong cho tak khu ka khuk pui chi po ani lo kan kho har lawa min ron men pui tu te tan chuan zan hun chu arei hle ani mai theya ka tan chuan hun chu akal chak hle thung kar lova khuwa awar thuaya reilote a kum khuwa a amel mu tur om to lovin ka mangai rem ruat feli chu pial lei thu riat nuaya zal anianga chuti huna chuan ke hi engtin nge ka omang le zan kamu chu mut thil har ka ti hle mai maruati kan vui liam atangin ni thum na ani a kalunga lenga ka phone chu ka toileta WhatsApp message ka en kuala kan in biak na hluite chu ka chiar non le thin kamit tuya parol kuanga hun hreom takani lusun ko har lunglen chu khuare in a hnem thine anti hi adikani po in khuare chu are ngai via win ka ring hial mutsuak lo chungin kamu a zan ni lai kamu mu mal to lo nen ka taksa po a chaw ve viau to dar som pakhat thleng chuan phone ka ena mutsuakin min zen chiaya kamu hil zui mai ani ang ka phone ri in min ti har hlol sana ka en chuan dar khata pel to ka phone ka en chuan maruati number ani tlat makkati incoming ko ka phone chu tuai chho zewa hello ka ti po ina re vung ka da don tre pa ka mingin min kowa hello ka ti le po in min chang tu an om chuang lo chu thil chuan min ti har lak lo a kamu hil zui mai theilowa khowar don tre pa kamu hil ve thei chau ka har le meu chuan ni alo sang to hle a mit thip thu min ka tho chuak ka chung te chuan cho ean pe to ti hria takin ka nu in cho e alo siam tran der to ka mai te phi in cho e turin do kan ka kil ve ngala ka pa chuan min fui mol mai thi na tor hi an hle ang ti chu chiang sa ani a nu pa em po in la ni lova ilo mangai man hle ani po in pathian rem ruat ani miau mai si a chu wangin pachang taka i tor sham mangai ania ko pui tur po mi thatak ila mule mayang ati a ka nuka ulek private school a thok kani a nithum school ka thul to wangin school kal turin ka in siam zui ngal mol
in chu ka chhuah san le ta school ka thlen chuan naupang ho chu school tuala an lo ri laya ka kalma de bok nen staff room a thu ha chol pa chuan zan lama ka phone call don te chu ka ngai tu le ta numa ki mi zofia chu tha in ka ria a ka phone chu ka phor ngal wat yang tin nge ka soyang ti ngai tu in ka ngoi wang numa ki mi number chu met chuakin ka call ta a hello an ron ti chuan o numa kim ni zani mu thei vak na nge ka ti chuan o a mu thei ani mai enga ti nge aron ti a maruwa ti phone atanga min ron phone tu khanang ma ani em ka ti chuan mak ti mel fe hian engmo maruwa ti phone atangin mo number save suala ni lo mo i en suala ni lo mo ati hluaya ke chuan nga ti nge a makiwa ti mel ve ka ti chuan numa ki mi chuan nia ma te phone chu kan phum tel da ya i hre suala niang ati non le a ke po chu ka tangam tabik lo ani mai thei ka ti noi na ka in leng an la nei le nei lo te ka zota kum upalam mitlem te an la nei thua soi reivak lo in biak thun zomin phone chu kan da a makati e mawangin ka call list chu ka en non le ngat ka duati ti aka save nge yani si a number po ka ena maruati number nge kha ani ti chiang takin ka she boxi ka ngai tu na aboi tariau mai phone kha phum telani si chuan min ron phone tu kha tu nge ni ta ang maruati tharawani thei mayangem nge ni a phone kha phum tak tak lovin min fiam mai jok ni ang fiam thu na chi ni in ka she boxi lo first period ta class ka nei do na wangin ka phone chu silent mode ta da in office chu ka chua san ka class la zo ka let le chuan ka do ka na le khabu da in ka thu zui ngala ka phone chu met engin miss call ka mungal ka en chian chuan ka duati ti chu miss call alo oma ka phok de usha mai po na chuakin ka call let ngala ma se signal nei lo angin a soi le tlat loi si thil dik lo le engemo in thup chu a omani nge karing maruati ruang bulakan tlai warzan khan pasang kha aron kala amit meng kha do riawa thil ti sual mel aputlatin ka ria thil dik lo chu a om nge yang tlaya numa ki mitlo ho ila engemo min sil tur po anei mai theyasin ka tiril ruwa ka tho puiten min lo biak boi deuh ta ka wangin ka ngai tua chhunzom man ta lo school bana maruati te ina chuan ka kal koya a ufa tele then om nai mi tem te an lo la om reivak lo ka thut nuwa chuan numa ki mi chu kabula aron thu hnaya za po don lovin numa kim maruati phone kha in phum tel tak tak ami ka tile top numa ki mi chu ameng phok deuh sha a o phum tele phone call chu a number atang chuan i dong nge siamo amak hle mai ati a o enro hei a number nge yelom nangma na phone mang hian min ron biaki tumani ka ringa kuanga andalu ma khan lo la chu kan omani lo mo ka tile a kuanga kan dalu khan a puan don tenen khan keima the that ve kani a phone po kha asira switch off in ka da tel nge kha ani si a amak hle mai in chunga omve te hriat hlau taka tong kan ni bok nen min en hrek hrekin ka hria khuwa atlai zela numa kim kawa ho pheyange ka man rem chan ve le karon leng le don nia ka ti chuan cho e ve ngal ro ati a ni danga le tin ka chang thave mai kongka ka chuak tu le pasanga lo lut tur chu kan in tok chi a amita tak chiang takin ka ena min mel thangam meu lo maruati thi na chuan enge modik lo a om nge in karinga ma se karin thu mai alani atuk zinga chuan ma taka ka hara ka ti thin fo danin ka luk ham hnuaya ka phone da chu phorin message poimo ka don le don lo te ka ena ka mu masak ber chu maruati number atanga message ron thleng chu ani ka hong ngal wata heti hian alo inziak du tak he thil hi makiti hle ang ti karing khovel dan pi alam thilani ma se ka tan thil poimo tak min ti sakla ka du wangani lalram sanga pasanga sokanu bial pa ani a an inzuina po arei ve to viau kanu hi in nei puya som fo thina ma se kanu hian min ngai tu e mawangin in nei chu ala du big lo
pasanga hian anor na sat mawangin kan in lama ron mai se kanu chuan adua pasanga chuan min milwak lova aron len thin po hian kan in bewak ngai lo kani te ka puitlai khan ka hotlai bok nen ka chaw khop maya zana po kan in biak zo a ma taka kamu a ma in nat na le in soi sel na engma ka nei lo kamu kha ka top zui tamai kha ani a ka chunga pasanga hian thil thalo takati ngei ka ringa ma se eng tiangin nge ati ti ero rin ngai na po ka shelo kan lungphu topa kan tharawin kan taksa achua san chi a hian van ramemo remhuna emo kan kal ngal mai lo mithi khuwa a oma chuta chuan kan chol lai loka ro rel na hun kan nga kani chutami te min hril dan chuan lungphu chol kan ti te hi mi kutuara thi te an ni fo mizo tlom ngai na awang te hian mithi an omin fin fiana tur le rin hlel kai thei tur chi po kan ti bo zo thina nang po I hun kal to a itana thil thalo ti du tu an oma I hria chuan inun na an la po ani thei chu tiang chuan thil thalo an lo ti ani ngei chuan tortir ve ngei ro min ti a kong min ko mu angin karon bia chi ani hi keima ni man ruwa emo kan thil eng po kan mi hmangai te ne na inzom na thuk tak nei kan thlana phum telani hian an hne na kan in larin kan be thei thina hei ka phone an lo phum tel hlau mai khongain kong om theia I hriat zong zong min dap chu asakla ka chunga thil thalo taka thlenga ni chuan chu tianga ti tu chu hremna pek ngei ka du ani ti message ka chiar chuan makti in ka phok hra mai ka chiar non le thina a thil type dan atang chuan maruwa ti ani chiang ti ka hre thei a chan chu kha le chen message manga in betrin kan ni a thu type dan atang in chiang takin ama nge yani ti ka hre thei tlatani reply ngal vatin ole duat itan thei top ka chuang ka ngai lutuk che ti ka sen ngala ma se a deliver thei mi alo ama chawin min ron be thei nge moni don le ril ru buai tak le lungleng thar min ka thowa engtin nge ma kala kang ka hre thiam chi lovani bedroom a kaluta ka ngai tuana akal kual na sa hle mai tuna maruwa ti min ron biak ang deuh hian maruwa ti mingin message thon theita ila mithi to in abia anga angai chuan hlau thon na emo enge motal chu hriat chua tur om lo mo le ti in ka ngai tu a thil ti sual tu hi pasanga ani chuan numa kimi po in enge mo chu a hriat ngei ka ring boka numa kimi po ka ring bur tur ani lo detective Raymond ate boss Amanda te ang nilo ma ila nu chuina hau tak ka kova a in ngata ka hmangai remruat feritan ka hlen chuak ngei bokang tuk chuan kan ei kham chuan school lama ka liam zui ngala naupang zirtir na ka pek lai po in karil ru zong zong ka pe theilo ka maba ka ti tur om chuan karil ru alu ema school ban hun mol chu ka ngak hlel kan ban ve le numa ki mi te ina chuan ka kal ngala ka ruwa man na chu hetiang hi ani numa ki mi phone emo pasanga phone emo a ka number chu maruwa ti mingin ka thlakang chuan ka number an lo save chuan ka number an save lo zok zok ka mangang enge mo thil poi mo thu ta oma min ron phone anga ya min man chu mai lo nan ka phone number pakhat zok chu ka save tel angai bokani chutia maruwa ti minga ka number ka thlak chuan maruwa ti anga in soin ka bia anga atharawin ati boy angin ka omdon ani an in ka va thlen chuan a ufa meche pakhat le ama numa ki mi le pasanga chu han lo oma nidang anglo takin pasanga chuan min lo be thak khop mai an phone chu thu thleng vela an da ringin ka chang renga hun rem chang kalam hu thei mai lo an nula ompui chuan thingpui min ron siama ka in lai chuan numa ki mi chuan ramdin chome leilok kan ngaya kan han chuak lokange lo omro o kan rei lowang atia pasanga nen chuan an chuak zui ngal van nei thlak takin numa ki mi chuan a phone chu thu thleng se ya ada hlo mai pasanga phone kha ka du zok viau na a akal na apianga a aklat mai si a chu wangin ka mu masak zok zok hi ka man tang kaya nga yani tiril ru in phone chu kala kanga ka me en chuan screen lock ada lo hlo mai van nei thlak takani a call list ka en ngal wata maruwa ti khan phone number pahni aneya wangin a khoya zok nge anin biak na satti ka en du wangani an in biak zin zok na number chu ka chin chi a
chu lo zok chu contact list a met chuakin ka numberin ka thlak bok a hriat chhuah mai ka ring lo a chan chu kan biak zin deuh number hi chu kan vong thei mai a ma se kan biak tam vak lo hi chu en po kan en kha du viau ma ruati minga ka phone number ka dak po hi numa biakin ka number anei lo zok ani ka ti tur ka ti fel nu chuan rei vak lo ka thu khomuang le a numa kimite lo ho po ka ngak man ta lo khuwa atlai tak dewa wangin ka ho zui ve ngal ka ho ko nga chuan ka thil ti zel dan tur ngai tu in ka ril ru ka kom mel mela ka lo ngai tu amuk deuh nge ni in ka thleng don der mai kan ina ka lu chuan ka ru ma ka lu tlang ngala ka ipte tanga ka phone la chuakin gb whatsapp ka install ngala ka number pakhat zok chuan ti fel ngai ang ka ti fel ngal message min ron thon po a double tick om lo turte ka chiar nuwa blue tick lang lo turte in ka off veka zanreya message ka thon ngalang ka thil ti tur chuan ka ril ru aluak kha e mawangin hun chu akal muang ka ti hle mai dar som pahnia chi a thon ka tuma wangin akha tokin sana ka en deuh renga ka message thon tur po ka type lok sa vek to nang miten om nu ibial pa lalram sangan ka chunga thilten om taka ti hrereng chungin ingoi mai maya ka thi na tur alo ruwa man reng ti hi I hriat pui ngei po ka ring lalram sanga den inin nei theinan eng kimi zep ti ka hailo thudik zong zong ka hai chuwa ka vekanga hremna chu ka pek khopang cheu ti in ka taipa dar som pahni arik chuan ka senta atlang nge yani ti hriat nan a in double tick ngal zana a hmu ngal lo po in zinga tho huna tal chuan a hmu nge yang message a hmu huna a om dan turte ka thil ti zel dan turte suang tu in ka mu hil lok theilo le ngal zinga chuan ka phone ri chuan min ti hara ka lukham nuai ka dap chiama ka dap fu theilo arik nalam chu mengmang lovin ka ngai tha chianga resign nuai ka kelama ni tlatin ka hria a ngor dar chu ka hre theita a ka kong zona ani ka kut chuan zuk dap le in ka khoi fu ta karin lok ange in numa kimi ani ka thukang hluaya lak ka tumlai takina top man aron call non le ngal zata hello numa kim ka ti chuan ramdin amak lutuk mate number pakhata tangin message ka donga a number ka en chianga a number pakhat zok kha ani nge in ka hresi a message min ron thon chu ka ron forward angche min ti hlau lek mai haron ti a ka thil ti chu a thok thaviau donin ka hria phone chu ka da zui ngala keima message type nge mai chu min ron forward a an chanchin hrelo om devin a om zia ka zot vel pasangan in ne du thute ama po ina hnial vak lo thute pasal neya a fanu kal san dai chu adu big lo ziate mak pachung khunga pasanga om tir mai du thute le pasanga po in a hnial lo thute chu asoya ka hriat nu vek ma ni se nakina fin fi na tan ala that ka ring chu wanga zot non po ka ni re ngani a message thui deuh ka chiar zo chuan animo engma ka lo hre ve hleinem aman engma soi ngai box si lova chuan nangin pasanga chu ril helna ineyem ka ti chuan teu lo mai ma te hi afanu ang chi ina enve a hetiang ina chunga ril ru chia apudon lo hrim he number hi ka chui chuak khopang min hotu tu inemo min ti buaya tum mai ani aron ti a eng tia ti chinge niang ka ti chuan kala hre mai lo kalo ngai tuang ati a pui theina cheka nei chuan ka pui hre lo che ania ka ti ve ngal zat a thil soidana tang chuan min hriat chhuwa mai lo nan ka fim khur hle angai don ti ka hre thiam ngal ka sim card man chu ka book ni lovin bazar mi ka lei ani hlawa ron chui viau po ni se min chui chu mai ka ring lo thil ti sual tu an ni chuan police lam an roi ngam ka ring lo boka ma se ka fim khur viau ero angai ti ka hria khadan pa ngain chhun lama school ka kala exam hnai to nen tran anave si a nau pang ho ka test tira kala check zo lo na in an thiam lo lutuk chuan karil ru anti buai nge mai ka subject a anti chiat lutuk chuan a hreom ve box si a tran lak pui viau ka nga yang
zanria ei ma de chuan numa ki mi chu maruati message angin message ka thon le a miten omnu lo in ring ro in tor huna thleng ve don ta kalaka tangin ibiru theilo ti zong taipin ka thona min call tlang theilo nan ka sim card pakhat jok chu sim card manager atangin ka offer message ka thon na number a chuan min phone tlang theilo nan sim card manager atangin ka offer chuti mek lai chuan ka nu in so ei turin min ron ko ve chi aboka zanria ei turin ru matangin ka chuak zui ngal cho bar mol pa in ka pa chuan hei tun lai chu chung ko om khom na i om tlem hle mai i len chu lo lai po in ru ma i tom chot reng maya cho ei tur po in ko chu i ngai fo mai in nalama in boilu tuk lo hi chuan chung ko om khom nalama om tam tur atia kapa min zil na awang chuan ka thil buai puin karil ru alua kha zia ka hre chiang ta hle mai kapa tun lai chu no pang exam a hnai to a test kan nei ngor bok nen in buat sai ka ngai na sa ve dewa chung ko om khom na a ka om tam lo ti po ka lo ngai tu mi alo min ngai dam te u ka ti chuan ka nu in tlangwal uai to ma ula sual lam kong in zo pal mayang ti kan hlau e matin di ti in alo tui ni ve bok ka thut na ka tho san rual deuh tho chuan ka phone a ron ri ngala ka en chuan numa ki mi bok ani ka message thon chuan a thok thra hle ani ti ka hre thiam ngal mai ka kut sil sok sokin ka room lama ka lut ngala hello numa kim ka ti rual deuh tho chuan ramdin message min ron thon le to engtia ti chi nge moni don le ka hlau ru viau to ania sanga la hi ka hril ngam chi asilowa ka hlau rio mai ti dan tur han ngai tu vete aron ti ngal bor numa kim ke chu mi hring thil ti ani ka ring police ne na kalla kha number khan tray sanga an man chuak mai don alom mi hring ba kan ni lowang ka ti chuan angoi wanga zoi deuh rai hian nia atia chumi rual deuh tho chuan mo numa kim pasanga hi iring viau ani mai theya ke chuan ka ring vak lo maruati kan tlai var pui zan te khan amit meng kha doi ria vin ka hria ka ring hlel dewasin ka ti chuan nilo ani te zong chu tiang ril ru pu du tura ni lowang ama mi zia hi mi in thla hrung chi ani a ka fanu chu a tha ka ring lo hrim ati a o chu a tim deuh ria va hriat na ka nei tlat ka ngai belpo ani jok mai thei police a chuan kal phot maila a that ka ring ber chuti lo chu ati boi ze lang che tia hlo omalom ka ti a nia kalo ngai tu don nia ani le phot o ti in phone ada zui ngal kan in biak na awang chuan ka khideu suka maruat ka ruwa manna alakal tuang zele atop thlengin itan ka beze lang ti supin ka thohaka kapa thu soi ka hriat chua zoka wangin ka room chu ka chua san le ngal sitting room lama ka thu veren rona karil ru ero abet lo kher mai minute som borvel ka thut ve nu chuan test paper check tur ka nei nuala ruma ka lu san don che u ti in ka lut le ngala ka be ka tangin test paper ka phora ka endik ngal char an thiam lo lutuk chuan min ti be dong lek tran lak kan ngai na sadon hle in ka hria dar ku le achan ve borvela ka check zowa ti tur dang ka nei to lo wangin ka muzui ngal mupa in ka phone ka ena message ron thleng chu rang takin ka hong ngal maruati number ani awangin uluk fe in ka chiara du tak katana i malak na awangin ka lom hle mai karon kol masak ber che atang khan lalram sanga hi kalati boi charchara ka chunga thil thalo tak ti ni sela chuan a in puan to ngei ka ring a om dana zan chu a hu phur hle thin ti ka hria diktak chuan kanu hirin hlel chu har sa ka ti hle a ma se kanu jok po hi halo ni ve thei tho mai kanu hian thil enge mo hriat alo nei tak hlovin ka thei ang tokin ma ka lo la le photange ramdin ka mangai che ma se tharau le minung chu om duna in mangai na lan tir thei kan ni to lo tui takin mu ang che ti ani ka reply hian a deliver thei ngai lo karil ruwa in bum na emo ka ti dan anga mi min fiam na mai aniang em o ti te ka ngai tu a ma se ka ring phal lo
hunakala ni aliama mason na engma kan nei theilo numa kimi po in minron bekha ta hle a akha tokin maru ti thon angin message ka thon zeu ti mai lo chu a hran pa in ka bengai lo mason na kan nei lo e mawangin bol a tin ka om mai anga te ka in ngai hiala ka thil ti te chuan kan nuya ti zalek lek mai tlangwala pumpa in chu tiang renga hun man chu a thak ka ti chang la atam ma se zan khat chu hetiang ngai dan ka nei zong thak dang lam tu phone call ka dong tlat mai hello ramdin khonga in min tran puite ma te hian zan tin min ti buai reng mai tuna lo phei vat te ka tur thei to lo heng buai na zong hi re to se ka ti tak zet trap deu triau chunga aron ti chuan ole karon phei nga lang tin phone ka da zui ngal maru ti thi atangin thakhat don lai aliam to a Raymond ati dan taka kan nu chui lai chu a mor kan bok don tanin ka hria rang taka in siamin ka chuak ngala ka man mo boka minute som tha a chuan ka thleng der kongka ka kik dat data numa ki mi chuan lau thon mel fe hian min lo hon thuaya ramdin ke hian thilpoi takka ti ani heng zong hi ka tuar thei to lo ma te tharau hian min ti buai renga ka a thei mai donin ka hria trap deu truau hian alo ti a amita senru ma abuilu ka amit nuai lam chu adum valkul bok a mel en reng po in zan tam mut mu atu to lo ti a hriat ngoi numa kim enge omzia maru ti thi chu isunin ituar hle kha ni si a tuna la ama lavin buai le bok si a ka va hre thiam lo ve ka ti chuan ni e ramdin achunga thil thalo tak ka ti a chumi awang chuan ka tuar ta ani hi tuar tlak reng ka ni a ma se ka tuar chuak zo si lo a thi nul lo ka message ka don chu karon hril thin che kha khatiang khan min ron be fowa ati ra chuan ma te inilo tu inemo min ti buayan tum mai ni a ka ngai ma se kha number kha ka zon ngel po in ka fanu number ani nge ti ka hresi rap thak tak takin min vau thina karil ru anuam theilo ria pui ka nei thin lai chuan min ti buai ngai lova ka u fanu ka om pui thin kha an exam a hnai to bok nen aron riak thei ta si lova keima ka ri azana tangin min ti buai tran ta a azan ma sabera chuan ka mutna bula hian meiche pakhat mel dum vek samsei nuang mai hi aloding runa ka hlau lu tuk chu mutpo ka mu hil zui thei to lo zan hi ka hupur thei em a sanga lo leng po riak mai turin ka ti fo thin ma se ariak du ngai si lo zan khat chu min soi nok tu an oma wangin ka har chiang ngei mai ka khum mong chuata chuan thil ri dot ka hria a ka zuk en chian chuan meiche pakhat hi chuata atal chiama ka pan hnai hreta ka zuk en chian chuan ma te I hello ni reng mai asam chu ka kewa a mel ka en chian chuan avun te chu a troi to ni mai na langa adum du khe thua mai a then lai chu a ko heu huaw mai boka ka hlau lu tuk chu ka mu rual chuan ka tol hnung dor ka khum sira almera ri popa wang chuan chu lam chu ka en vata almera kong khar chu ama ina in honga a in khar le thuai thin ka hlau lu tuk chu ka khur ngota ma te tha ka mu na lam chu ka hoi le a alo om le to lo ka trap deu pura ka trap ringam box si lo chu hre om takani ka phone chu la chuak watin sanga phone ka tuma ka on thei reng lo le ngal still almera kong khar chu a in khar le thuaya ka va hoi chuan dar thalanga ma te I ka mu a avun chu avar veka amit bulvel chu adum rui thunga amit khura thuk ema lungai le hre om tak mela pu dar thalanga alandana chuan ka sir deuh mai khum bulading ni in alanga ma se ka bulvela chuan ama tak mu tura om mi alo dar thalanga chuan a mela mu thei chu ringot po chu thilmak takani miten omnu ka chunga thil thalo takin ti hi in puang lawani chuan ka ti buai ze langche in puang ro lalram sanga po in puan ti ro ani lo chuan thlan khur thlengin ka zui don cheu ati a
Atong ri ka hriat dan chu mak ka ti tak zet a omna dar thalang nen kan inkar chu hlam ni om vel lai ani a chuti chung chuan atong ri chu ka beng bula soi risep sep ang mai hian ka hreloi si ka tirila khura ka thawa min mana ka hlau lu tuk chuan ngai tu na mu malpo ka nei mewin ka hrelo ka ril ru omber chu ta tanga tlan chua chu ani a ka tho hluaya ka ru ma tang chuan ka chuaka kong ka pui ka hondon mek lai chuan ka ril ruwa khoya nge ka kalang then omte kai tho ta ila ka fanu tha ka hlau ti ka soi chuan min ring hlel mai angem ma ni fa te tharau hlawa tlan chia chu eng angin nge min lo ngayang ti chu ka ngai tu a pona chua chu ka thul le sitting room thu thleng se ya chuan ka thu a aron lang le mai do na ka hria ta wangin ka hoi kual deuh reng hetiang reng renga khowar ka nga hlel hi kala hrengai lo sana te chu akal muang tariau hian ka hria ka mu chuak tong khong chu thlelop lop khopin ka lo mu thu a ma se ka mu het ngam to si lo ka hun ton to zinga chuan chu aya hre om ala om lo hi alang khua avar ve le tri em in ka ru ma chuan ka lut le a lukham sira ka phone chu ka la a battery lo emo a cheve sim po ani thei ti in power button chu ka met china har satna engma a om lo apa ngai veka boina reng a om le hau si lo chu makti lo rual ani lo ni zana lem ka on thei hau lo kha ani si a ka makti le laulu tuk box si chu ka mur sung mai sanga phone number chu met chuakin ka call ngal wata ka hlau zia atanga bultanin trap deuh tuo vin local vat turin ka ti a lapma hle ma se kan in bia ka tanga reivak lova aron thleng zui ngal zanlama ka thil mu te chu chip chiar takin ka hrila makim amak hle mai keipo athi atanga zanthum na a khan min ti buai tana rap thak tak takin aron in lan thina ma se zanthum vel aron in lar thin nu chuan are zui ta wang mai aron lana pianga a soi thin chu ka chunga thil thalo tak ti tu hi ka chhuah don reng lo puan tur in ei zong puang fai vek ro ati thina ma se alaka eng thil thalo ma ka ti ka hre si lo a mail kha arap thak thei khop mai ati ve boka chutia sanga le zel alo ti buai ve po chu makka ti hle ani zan hun hi ka hupur thei em a eng ti zia emoni sanga hiriak tura ka som po ina du ngai thak lo eng emo chang phei chuan ka ti tau khuma ka biak du lo tum te po a om zantin chuan min ti buai lova ma se min ti buai lo zana po thin thi in ka mu ngai lo lau thong reng in hun ka manga kanun hi hre om na hli rina khat ni mai in ka hria ka fanu khan min manga ema alaka khatiang rilru chetak ka pu thei mai khamak ka in ti hle zo kani tlem lai deuh khan sanga hian in nei rot fo thina mizo dana meichia zok hi mi pa ina loi lu thin kan ni si ka fanu ama chawakal san chu ka du bik si lo mate ila hian sanga te ina om chu adu don lo ti ka hre chiang si karil ru abuai hle thina kum upalam kan ni ve don to maya kani angamin mangai tu sanga ka tong hi ka loma pasala nei nge ka du boxi mak pachung khongin ron om mai se ka du a ma se ma te bok hian a phal tlat lo chumi awang chuan alaka ka thin rim hle a apa bula om mai tura ka ti lai na du teu si lo sanga nen kan in nei na na om bo nge angai ti chu ka thu puyani ti chuan dam doi dora sleeping pills ka leya chumi man theina hun rem chang chu ka mel taran mai ka u te in lua son tura pui lai khan ei rong ka bol ve a ni danga chuan ai rong bol deuh hlir kan ei thin ma te hian dal chom lo hian cho a ei thiam meu to lova dal hi kan siam nge thin ke chuan ka ei ve zeu chawa chu rem changa la in ka dal kana chuan sleeping pills chu ka tel ta treu mai a thok nge do nem ti po ka hrelo a chan chu damdoi chu amumin kan ei thina chutia thil tui ril lam chi a pol ani chuan a tho that vak ka ring lo deuh ma se cho kan ei kham nuwa thu thenga amut thluk deuh reng dana damdoi chu a thok nge ti ka hre thiam
ama po chuan chhun lama a chauh deuh awanga mut chuak hma niin a in hria a chu katan hun rem chang takani bok hma taka muturin a room a aluta han mu nget deuh se ka zuyang tiril ru chungin sitting room a hian TV ka ena a room chu a rukin ka va bi dek thin lu ka tum uk thina ma se chet sual pal ka hlau ma wangin ka lut ngam lok lo dar kuale achan ve la ka u te chuan cha bi an mu lo wangin an ron phona chu rem changa la in a room a chuan ka valuta han kai tho mai katuma a har mai thei tak lova chuan dam doi chuan a tho tura thok tha hle ti ka hre thiam ngal kai tho tum ni om taka omin ka phone chu ka da ri a ka sul hnu lang lo thei ang ber turin akale nar chu huppingin tho chamin ka thi tir ta ani atnu ka cha fel hnu chuan ka u te chu phone le in ka kai tho zo lo thu ka hrila abak kan chanchin chu I hriat kha kanun nom na tura ka ngai kha hre om tam tak min thlen tu ani si mani ma ka sialu tu ka wangin ma te nun na chuan atuar ta si a khoya ma kala soi chu ngai lo le mitam takin an hriat lo thil pakhat ala ombok rem ruach feli hi ka fanu dik takani lo apa lal chanda manen khan fa kan nei theilova voi tam tak doctor thiam tak kan pan hnuwa po naw kan pai theilo ato pa chuan nu cham naw lak mai chu tha kan ti dun ta a chung hun lai chuan rem chang deuh main ka hna a min transfer hlau mai helai muna kan ron pem ma chi khan fa hi kan lata a kan chung khat lai na ti le mitlem te bakin kan fala ka ni ti an hrelo kan fatak ni lo ma se kan hmangai em thina khatiang thil rap thlak tak ti tur khan ti a tin ka om ni berin ka hria ramdin tuna chuan tharau tri bai om tak ti boya om reng ain ka tortur ang tuar turin ka in peye police kuta in pelo ma ila ma te tharau hian thlan khur thlengin min lut don ti chiang takin ka hreto a eng ang po in mual phovin hre om tuar don ma ila tuna ka tor ai hi chuan ala nuam jok thowang ati chuan makkati in kalai nat jok hial mai chung thil rap thak tak chuan ka thin lung no akai chuaka kamit tu ya far zunga tap chuak lo turin ka in sum sham atira khan pasanga kha karing hlel em kha ani a rin lo lam dain anu kutwara thi alo ni reng si thi sena inzom na nei lo an lo ni renga thi sena inzom na nei lo ma se nau sen ani lai tanga a en kol le a choilen chunga hetiang thil ati tamai hi arap thak tak zeta ama ma asial wang le nom saka du luata poirap thak taka khoita ani hi kan chen puitele midang ngai tu achang lova ma ni nom na tur chau ngai tu a ma ni masial taka thil kan ti hian min mangai tu kan chen puite mai ba ka kan bul naya mi te tan hre om na le nat na kan lo thlen reng thina lo ni a fanu tharau rap thak taka in lar thin chuan numa kimi chu athil ti suala wanga remna tuar turin anor liam ta